tun chuma kan ngai thak ho tur le kan thlir ho tur atan chuan Chinese nula mil thatak mai kumsom hni palimi dam chale harwang tak mai chu abelpa British mi in na taka asui saknuwa ama apartment ngeya atha dan chanchin ani a he me chia hian zerna awangin helai mun hi ron panin anu le apati atang renga mi ho satak chung kwa ani a andu ang nei the chung kwa ani awang hian an fano po hian nuam a chen cheng hle maya ama tan mai po ni lo abel pa tan hian ama mo ang zong zong chu ale sakba ka atan engma chu a ui ngai lo ati thi ome ma se hedi chung po hian abel pa thindim na le aswal na chu adang zo ho bik lo anu na chu achan pha ta hial maya engtin nge hemi ti pati hi anin ton ti te le engtia annun chu lo in po nge anni ti te tun chum kan video chuan kan thler ho ve thong don ani August ni som pariat kum sang ni som paruk zan ani a Wells khopui Cardiff apartment pakhat atang chuan natwar thom le shi om ti au thom chu ron ri chhuakin chu thom chuan chu apartment chen omo omte chu akai harhlom chiang hle maya ma se chung hovina anlo ti chhun ero shi om ti om taka lo twar pui mi chuni in chu thom chu anlo she photo thina lo ni a chu thil chu ngaya nei deu to manin tu man police ko po chu antum lawa chu apartment a in kop te chu hetiang hian an om photo ti chu sha in are vele mai chin ti te chu an shebok ani te chuan thom chu are vele ta mai boka ma se chu thom re chu ngai ti thatlo nan ring an hmang ho lo amai ro chu atu khwaron warin dariat li achan ve alo rek chuan emergency center lam chuan phone call an dong tatlat mai le aron call tu hi tlangwal la upawak lo ani ti hriat theini in aming chu Jordan Matthew Sani a ani hian alo chang tu te hna chuan ama zanin abial nu ne na anin haudeu thule put a thlak tho te soin chumi hnuwa abial nu chu amot mai tho soya ma se atu khwa alo wara chuan abial nu chuan thoklama harsana anei ti a hriat thu soin chumi wanga amang ang chuan chanpui tu tor abita sok sok alo ni ye chuan police chu amuna chuan manmo taka wakal ngalin na tor mek chu damdo in panpui wat ani a amai ro chu damdo in an pannu hian doctor te chuan adam to lo thu an lo pawngta ani he thil thendan kan soi tak tak ma hian atwar tu chanchin hi han soi ma sapho donila he me chia thina tok mek hi aming chu B60 ni in kumsang kha zakwa sumkwa pahnia khan nian jing jong su province china a chung ko om thei ta ka changa lo piang le sei lian ani a apa hi bigu yang ni in kan shelar vak lo mai theya ma se china rama kumsang kha zakwa somria ta changa somko chhawwe la piang te tan chuan an chung ko izon na ber urine sa se zor chu alar hle maya bigu yang hi he company co founder hi ni in a hun lai chuan shelo po an om lawang ati thei ome ye chuan B60 pian kum hian apa le apate te chuan urine food hi nanjinga chuan zor tanin kumsang kha zakwa somko paruk chawa khan distributor sang kha chuang an nei to man hiala eba ka hian anthil siam chona re cho ian bilian chonga pung chowin kumsang ni pathum le kumsang ni pali inkara khan bigu yang chuan apate chu jansuwa mi ho sabira chuan apwang hiala mase anu kumsang ni pasaria khan sumdon lian ne hlok zok ani the injingin apate ne na chang hian bigu yang chu aina sangta a ti chuan ama pola company chu din veta in he a company ming hi Runhang Logistic Group ti ni in jangsuwa tho hian abunta a ti chuan experience lo nei thato ani ta bok nen a company din tharun hang chu alar sakte em a kumsang ni som paruk alo ni me chuan he company hian a hnuaya na thok mi sang thum chang lai chu nei to in company mun le ma lutna bel khom chu Ian Williamson thum ho lai chu ani ta hial maya hei hi US dollar chuan billion 4.3 vel ani he mai hei ba ka hian he company a lo thok to pakhatina a soidanin bigu yang chu mi fing le zaum tak anna a thinlung le ti tak zeta aril ru pe thin ani thole chu a teimak na le anna angai puimo na chuan a fati ne na a hun man tam tur po atam lo pha tho asoya ti chuan khovel changka na te alo sang chhauzel bok nen hemi wang hian kumsang ni pasaria khan bigu yang chuan a fati chu ramdanga le khazir tura thonin
kumsom pangmi chau afano B6 chu a unau pa BJ1 ni na UK ale khazira tur chuan a thon ta de ya amai ro chu an chung kom thina hian B6 chu azerna lama chuan atlak niam tir ho lo kumsang ni som pahni alo thlenme phe chuan Cardiff Metropolitan University a chuan seat achang thei te hiala chuta chuan B6 hian management la in he a subject ba ka hian French strong le Spanish strong te chu la tel bokin a chung tu tan ngei po an chung ko in nga na ber alo la ni thei nge chu an be se hle maya chu mai ba ka apa multi-billionaire ani awang hian B6 chuan midang laka indu na chu anei mi alawa bia ka nuamin midang de ta na pantlak le rintlak tak ani thina chu mai ba ka a thian tina an soile danin B6 chu mi fel tak le mi ui kom lo tak ani thote soin hun ol ani changte hian a thian tinen chuan Europe ramlama thlon a thlokin mun thar an la mu ngai lote an fang ho thin ani ome ye chuan mi chepa ngai ang bokin ngai na song te po chu B6 chuan nei ve zelin rimoi angai nat ba ka zai thiam te le milar te chu a chil na sa ve thinin konsa na te po chuan atel ve fo maya ye chuan kumsang ni som pathum alo ni chuan B6 chuan jesi chana chu a thian te ne na an chho lai hian tok lavin heta hian thate an lak pui ba ka an hlim em ema he thala ka tang po hian an hlimani te le hun nuam tak an mang te po a hria the ome ye chuan B6 chuan a graduate nuwa Azerna University a bok chuan master chu chhun som le in heta Azer bing bik hi International Hospitality Service le event management lamani a chutiang chuan thil chu tluang takin thleng chhozel chuni se chuan Azer zo nuwa anram lama hian letle in anu le apa te po kha apui thei tur ani nge nga ma se he abe se na sang tak hi mi pakhat Jordan Matthew sa ato atang hian be se bawa achangta ani Jordan pian ni mo na hi chu B6 nen chuan a in person view maya an din mun po a in thlau hle ni ome Jordan chu middle class atanga run thang chhoni in an unau hi an rol thawe hle maya unau mi pa pahni nein unau nu pathum ane boka chu chapa an unau rungot po chu an tam to ve nen an chung ka fin do chu an ve no boka heng an ma ni ron fin to le an unau te zong zong chom an nge awang hian anu le apa te duat bik ni po chu Jordana te tan chuan be se ngam po chu ani ta che alawa chutakara an din mun ti chhazol tur hian Jordana komsom pathum mi chau an ilain anu le apa te chu an le in chen sui le ngala he hian Jordan ril ro chu na taka hliamin an unau hian an omna an son awangin school po akal kwal na sa hle maya a school kalna apiang ala chuan chhainom na pola chuan ala tang zel zuya chutiang chu hriam ati em awangin kumsom paruk mi ani hian school kal chu aban san zuita ani ye chuan rol thar tir diploma po ni lo tan chuan napa ngai nei tum chu wana ra ang ani ta a tho thei chhun chu restaurant a thleng sila tho chu abul chan na ni ta in chumi hnuwa chuan kuka te po chuan akai chhowi le zela ma se chung na te chu a ha thlak mai ba ka a hlo a chebok sinin in nga na tlak chu ani lo hle maya amai ro chu hun eng ma chen aliam le hnuwa chung awan doi na te chu a han thlir thina tona adin mun le a hun masalama chaile endong a to thina te chu hri chhuak chawin chu chuan aril ruwa tum thar chu ani te ta tlat mai chutian chuan martial art lam chu tilchil chawin Chinese actor lar jeke chena chu angai sang hle maya a film chana te chu ennon ta thluklukin en mai po chu du tok lovin amali ama te chu a injir chop ta hiala ma se chutia film en pa lauti ve chu apon lan zia a hriat nuwa Jordan chuan ataka thiam du in karate class chu akal tangat ngat maya hetia poi a khoya wanga man ani po khan Jordan chuan police ne na martial arts sang pathuma black belt anei thu chu a soi hel bok ani ome amai ro chu hei hi a hnuwa dot ani zia chu chui chhuale ani a chu mai ba ka police le investigator te ma po do soi hi a she lo hle ni na lang azra san lo zia de chu ama hian atlang au pui pia zok alo ni a in chiar tam lo bok nian Jordan chuan sarkar dan le shei te chu a she lo em ema a tharum tho nuam ti in
he tiang lama hian ming hliaw na po alo nei nual to ani ome ti chuan April tha kumsang ni som paruka khan Jordan a chuan bi sexy chu tongin he anin ton na hi dating site pakhat plenty office ti ani a hetia anin mel shat nu hian an pahnih chuan an lo in du ve ve bok nen ataka in hmu chu tum takalin anin hmu na ma saber chu a hlim hle maya an pahnih chuan zan thla eng hnoya phula chuan muzal donin an mi mal chan chin te chu anin shil ton vela hemi zan hian Jordan a chuan bas na hnung ber chu anang man lo nia in soin B60 apartment a chuan ri ave adil ringot ani ome chutian chuan anin zomna chu a nget ma in anin du ngal ve maya chu mai ba ka zerna lama thui kal no ma se Jordan a chuan Chinese kalphung chu angai ben zong an awangin B60 chu angai san ba ka anila chaina mi alo ni bok nen a zerna chuan ati tha in ami zia te chuan a hi priaw maya chuti lai mekin Jordan a po hi British tangwal sambuang thang ni in mitming pol nal tak nei ani a apian po sang thler thlor in thazau tak mel po ani bok nen a dating profile thalak pe chu han en mai po a mi chetam tak mitlatu ani hial boka ma se he a profile a hian Jordan a hian dot atel tlat mai university zirlai angin ain sei khani a heba ka hian karate instructor a in chalin apa chuan company lian tham tak a en kol angin a soi boka hetiang tlangwal mil thale piannal sumle pa ya po boilo anga alana wang hian B60 mi chu alata zok aloni ye chuan hunrei lo te chungin apmangai ta hlemaya Jordan nen chuan cheng don ta hialin heta hian kan sei to ang khan Jordan zok hian awapan ani kha nima sila hetia an chen don nu a hian Jordan a chuan zerna lama chuan a hun engma chu a man ngai lo ba ka sumle pailama an chung ko in har satna atok anga in soin abial no chu poisa te adil ta fo maya chuti lai mekin mangai na ina abwal at mek B60 la in abial pa khu sakdan chu hanrin hel ena po chuan en vak lavin an omna man song song de chu atum vek ba ka an ele in le an zin atana sen sau te chu atum veka anu a phe chuan B60 hian Jordan a chu karte ali sakhial bok ani ye chuan Jordan a chuan abial nu hausak na chu rem chang ala in poisa anei lo apiang hian adil le mai zela ma se he thil hi abial nu la chuan rin hel na chang po a hri ho lo abial pa ati hlim thedan nia a hriat awang hian I he lavin alo pe mai zela chutakara poisa lama chuan har sana engma nei lo an lo ni bok nen atan chuan anei zong zong chu a phal ti la a swal om lave ye chuan B60 chuan Jordan ne na hun an mana te chu social media platform sang Facebook an ti anga te chuan post deuh reng thinin heng thalaka te hian party na a an kalna emo mun nuam tak tak an fan ang hi alang fawa an pahni chuan anin kiss emo in seriala an thla te chu la thinin pon lama tanga ron en tu te tan chuan in ngai zong in ngei le in do tak angin an lang nge anga ma se he pon lama tanga hlim tak anga lang phena hian thil in thup alo om reng mai mi hmu lo na lama hian B60 chuan sheom alo tuar tanga taksa a le ril ruwa chuan atwar na sa hlei alo ni online a thuziak thin te chuan midang te ringa khosa thin te hi category pathuma an chena pakhat na chu mel tha le ze ma se sum nei se lo pahni na chu thachia tum nei bok se lo le a pathum na chu tongkam thiam bok se ya midang te min zong zong thei achunga chan pahni ti a chuan lam siam zong zong te hi an ni a Jordan a chu an hnung ber ang mi hi ani ome ma se ani hi chuan swal na tak mai chu alo nei le thlat maya Jordan a chuan abial no je chu aril rolama akai kwal na sa thinin he aril rolama ati boina hi ku thon in a be ta thina anin ngai zon ter chuan je chuan a thian thabir ne na abial pa Jordan a thin chia chia chu lo shil to in a thin rim thut thut thin thu te chu alo sei to ani oma chutian chuan B60 hian Jordan a chu ani zong zong a pek ba ka engkim tum sakma se Jordan na a ro le dan chu thin rim na le tharum thona bak ani se lo ye chuan je chano chuan Jordan ne na hian thuron te chu alo pi ve boka ma se chutia thuron a pe chu a thin rim pha hle mai je chunga chuan chuan le te chu khialin a chanu ne na income chu a phalo ba ka
Zordana na anor na sat ema wang hian zizi po hian a thianu chu a komngam no te hial maya ma se chu te chung po chuan zizi hian Zordana chu thate te ya ado chuan a siam that the chu a reng tlat thung amero chu Zordana chu a thlak thei der lo ti chu a ri chaudon tatlat mai Zordana chuan abial nu chu thinrim khum reng thinin tongkam bol hlole na tak takin a an khum fo boka anu kumsang ni som paruk me thla alo ni phe chuan Zordana chu Spain rama apa mutur hian awazina ma se hetia anin hmona hian ra thareng a chho holo apa chuan thinrim takin a chena hotel atang hian a hno chho pha ba ka Spain chu chho san ngal turin alo ti hial boka chu thu chu zizi na alo hriat nu chuan Zordana chu a khongain atan chuan thlona ticket arang thei ang bera alak sakngal ba ka airport a po alo hmuh tur thu ti ne lam chuan alo shil ngala ma se Zordana chana room tak chuan aril ru chu atin ale hle mai heta Zordana na a chana hi kalbo ro ti room bu chu alo ni heiba ka hian anin biak le na danga po Zordana chuan je chu aril ru tina theitur angin a kauni sa hle thina tangkai lo ani thu te le tu ma ina an du lo tur thu te alo soi kum hial thina ni oma chu mai ni lo Zordana thian te then khat phe chuan Zordana je chu mihur anga a soi thin thu te le om ngai na shilo khopa china sa ti te a ko thin thu ko ta hian an soi hial bok ani heiba ka hian Zordana chuan je chu ingtika emo alada thatur thu te chu soi thinin hetianga in soi sakna hi a in tana chu tongka a in tinat na hi ani tabera hemi hnu a hian taksa a kut in thlakna hian a in phaman le chhauta ni na lang te chuan trial na a Zordana chuan je chu a thinrim chang chuan tongka a na tak taka ati thin thu chu apom tak ngei maya ma se hetia ati na hi je chuan alo be let lo awangin Zordana chuan angam ti tel tel ani ber ama aya na sa abe zelin tongka maya ati thin po chu tuna chuan kut a thotel ta hial maya te chuan he anin ngei zon na makle thalo tak hian music zenon chu a hmong na sa thinin ji hian a zerna te chu a hmai ta zeu zewa chutia a hmai tak zela chuan a reng po chu tlahniam ta tel tilin anin ngei zon hnuwa semester exam an nei le hma sabera ji chu a course song a chuan a fail ta vek mai te chuan semester chu a beinon a ngei pha ta hiala aum dan danglam ta lutuk chu a thian te chuan lo hre thiam halin mana mihlim theile harwang takha tuna chuan azia azoi to in midang ti biak le konbel chu ati tareng reng lawa chu mai ni lo je chuan rui thei thil chu ati vele tatlat mai Zordanan anorna awang hian je chuan ganza chu zu chhowe in an pahne chuan angol chu an ve ta der maya ma se a thian hnai vai ten ari na tlak niam chan an han zo chuan lekha azerna satawang le exercise alak wang ani thu hi asoi tlat thung hei mai ba ka heti lai hian una pa chuan University of Nottingham agriculture chu lo zerve mekin ani hi a ubi sikse motor hian akal vele zeu china chutia a hmu thina chuan a u chuan makeup cha pui pu chu lo in hnoi thin ma se chuti chung po chuan aduk ta chu a hria thei thawa chu mak ati thin hle maya hetia a u in makeup cha deuh a in hnoi zia ba ka hian a hun masalama in chena ngei twa thin tak a u chu a in chei mumal to mangai lo chu a han hmu chuan mak ati em ema a u in chutia a in chena a ngei saklo chu mak ati tak zet ani ber te chuan July thla a B6 chu damdo ina lupui ni in heta lupui ani na chan po hi a khaberu tliak wang alo ni a chan an han zola chuan do chu soin step atanga atlak thu a soitlat maya ma se B6 apartment hi chong noi bera omni in step kalngai a om ho si lo te chuan hetia damdo ina a om hi a una pa chon ron tloli in chuta chuan B6 chuan abial pa Zordana chu chen adu thole arin tlak lo tho chu alo shil taringot maya amairo chu thil thlenga omle tlat mai August ni som pariat kum sang ni som paruka khan thil thleng chu omin B6 chu a thian det lo tur hian London a zina chutia London a azin chu zanlaya Cardiff chu ron thleng ni in rela zin ani a te chuan chutia aron hong le chu rail station a Zordana chuan lo ngakin thate te chuan anin lam ve nge ya ma se an ho konga chuan Zordana thindim chu ang le ta piap mai
music ze chu a tlai awang chuan ama chu a phasan ni in anga ya a thinrim chuan a sama te chuan kek ta lop lopin hei hi alo hmutu po anom hial bok ani te chuan hetia asama a ke nu hian kara tang chuan pochhuak le in heti hunlai hi dar khatli a chanve vel an apartment bula thil thleng ani nge nge a himi nu hian an ina chuan inzuilutin Jordan chuan abial nu chu nasa tak hian asoi sak chhun som ti chu forensic report atang hian a hriat theite boka tin forensic report a chuan hliam thar somli pakha ji chuan atur nia an soiba ka a hliam thar ni lo ladam korte po atam tho an soya chuta chuan anak ru pariat lai chu khi in ataksa a natna tamlu tuka wang hian forensic lammi te chuan a thina chan tak po chu an che theilo hial mai chutia forensic lamina an en chian nu chuan ataksa chu na taka soi sakle rap thlak taka soi sak ani zia chu an hmu chiang ta hle maya music si taksa li alua hliam na tak chu a thi chan bera chuan ngai ni in chumi awang chuan damdo in an thlen ma ho atang khan alo boral to ti po chu a chiang ta hle a hei hian Jordan thil sui kha adik lo zia po atilang chiang hle ome a soidana chuan music zi chu jinglama athok lama har sana atok ang chawa a sui kha adik lo ti po kha alang chiang ta hle maya in police ten thu an zofiana Jordan chuan dota bulchan nga chatin karate black belt anei thu asoya ma se chu po chu adik lo ti hriat le ni in alu be khat po choi zo lo hialan nep ani ti te chu an hrile ta a heiba ka hian Jordan chuan meichia pakhat ma ala khoilo thu kha asoi boka ma se ahnoloka police ne na chuan B60 chu nataka anek thole abial no chu minute som ve lai asoi sak thu kha asoi le sia chuta police tena engwanga chutianga tinge ani an han zo chuan ani chuan mol takhian chuminia tunge ji in a hmu chu a shel tu lo wang ni in asoi mya maya heta asoi sakdan asoi zelna a sofa a ji thulai chu manthawin thu chu azota a ma se a chan lo awang chuan chhuata a paithlak thu chu soin chumi nu a chuan apuma chuan a peta a te chuan chutia a pet nu chuan ji chuan thu soi anei ni na soya ma se engma a hriat lo thole na ati ema wanga a top san thu a soibok ani heiba ka hian a hnena chuan ngaidam adi le thole chumi nuwa in ko dona khoma an mu thil thu a soiboka heta a soizel dan chuan hetiang hian anin ti thiam lo po in hun an hmang le thini na soya ma se he athu soi hi adin hun ti chetu mai aloni kumsang ni som pasari February thla khan Crown Prosecution Service ti chuan tol tha ke chu aur tir ta a ma se he an po na hi chaila chuan Jordan chuan a phana sa hle thung ani soidan chuan sui sak chu a sui sangi ni na soya ma se thaem chu a tha lo thu a soi tlata chuan lam chu a siam ni save hle ni torani Jordan chuan ril rolam le thindim na lama har sana anei thu chu ko ta soin abel no phone mi patix message a ming bina an ti chu a hmu thole a message mo na hi dating apps ni na soya te chuan hetia message a hmu vele hian Jordan a thin chu a rim hle maya a soizel danin mi sakse chu a hmanga ema atan chu a hau thole in nei tora soma tum thu a soi hial bok ani ma se prosecutor telam soidanin chuan ain ang ta der lo mai Jordan chuan ji chu atu dan dana ati koi thole a khabero atlia khan doctor te hna po khan thil dikha asoi ngam lo hial ani a chuba ka engtin nge dating apps te ane ngamang ti chu an ngei dan ani ba ka Jordan thil soi po hi a pho chop mai ni chuan an ngai ta mia boka te chuan thushi tuwa ji thenama mi chu lo tang du ta hlawin ani hian a soidan chuan August ni som pariat kumsang ni som peruk zana khan bizik ji chap thom le te thom chu hun engma chen a hria thole dar kar meu ani thu soya Jordan an minute som chung vel sui sa anga a soi po kha adik lo chiang hle ome amai ro chu he thushi tu pa hian police chu a ko lem lo ni na lang ma se Jordan lo om hnu hian hetiang thom hi a hriat fo thu a soi thung ye chuan thushi tu thu soile forensic lamina until hria chu in mil chhota phianin jury te chuan February thlakum sang ni som pasaria khan Jordan an abial nu chu
asoi saringot anga a in soina chu an pom sak talawa te chuan February ni somni pakhata Jordana chu tual tha chungchanga thiam lo chantir ni ta in a shremna po dam chunga lungina tang tura shrem anita a he a shremna hian kumsom paria chung chu chhuah leilok theilo tura ti anita bok ani Cardiff Crown Court a justice chuan he tual thana hi tum khata thleng ani lo thole hun engemaw chen lo in soi sak to awanga thleng angin an soya he thil thleng hi an dem tho chu an soina sa in Jordan an abial no chu a thin rem shi thlakna na a man tho an soi hiala tin Jordan a shemna an pon nu hian mi zikzi una pa chuan an chung ko ai o a tho soin chuta a soidan chuan a uniana anin biak hun ber chu August ni som pariat kumsang ni som parukha ni a heti lai hian Russia ama a azin lai ni in a uma ses hnung ber chu in thom lumla Russia chu a votania ti chu aron soi ni in soi ye chon mi zikze chu an chung ko sum do na po la en kol chun zom thei tura an be se khani in ama chuan hun eng tak ala om khani a ma se abel pa lak lak lo tak Jordana chuan anon chu ati chhia sak vek ta si ji pa chuan a fanu thina chu atwar em ema depression te nei pha hialin anu po a fanu thina awang hian a boy roi maya chung ko no me hlim tak ni thin kha tuna chuan an lo boy ta zo vek mai ani heti lai hian kan ngei to na chuan music ji anga lekha thiam le changkang chu engtin nge Jordana ang thu noya om theiti hi ni ome ngaidan sang sang om theya ngaidan pakhata chuan music ji hian ama taksa chu adu thu asam lo em ema social media post am taka te chuan chair adu thole atum dan te tilang thinin ama hian chelo ain ti veu lawa Jordan ne na anin mu masak bera po khan Jordana chuan ji chuan ama chu ain za puani ti le apian te chu adu thu asam lo ni in asoi thu Jordana chuan asoi hiala hetianga ama ain mu tha thelo ema wang hian Jordana midangin lak lo anga an ngei tur chu atan chuan lo thaim ema achang phe chuan Jordana chu a phu lo ang hialin ain cha thin ani ome chu mai ba ka Jordanan atlin lo na a soi thin de po chu apum hle zok alo ni a Jordanan a en dan chu ji chuan ani na a pum mi in asum le pai nei ba ka chuan tur dang engma ani lo angin ain sia a chumi wang chuan Jordana tan poisa sen te le asoi sakna te chu engama angai lem lo ni in an ngai mia bok ani mishing injin tok na hi thil chi sang sanga ain ngat ati the ome chungzinga pakhat chu nu le pa ti ne na kanin zom na azir hi ni a music ji po hi anu le apa te chuan amamo tin reng chu an ni sakba ka an thei pato pin an chom sei liana ma se ril ru lama atan an om man lo ti an hnuai thok ti atang hian a hria thei hiala anu le apa te chuan an unau tan hian an hun chu an mang man meu lo ani bera hei hian in ngei zona lama injin tok lo na nei tir chawin chumi wan chuan boina an tok hial ani kha tin ji hian athil ti sol reng renga poisa a ti lung oi kha atum zel bok ni in alang kumtlem te ani in UK a zena zom tura thon ani a hei hi ji tan chuan hmasona lian tak tur le amma huna ta na in siam thatna tur tak ani lain thian adu na le rel rolama midang athlak hlel na chuan engtin po omse midang hlo a hlo ema wang hian atnial ngam ngai lawa ataksa in tor pha hial po ni se tor tlok-tlokin abial pa in ati zana le asoi sakna te po kha kalsan phanan ahmangam ngai heklo hetianga omte hi ji lo chau po hi an tamhle ome chuti lai mekin Jordana la chuan atan chau ji chu tura adu ba ka engtin po omse ani chuan akal san don lawani ti chu a hre chiang hle maya chu wang tak chuan a khoi wiawani po in akal san ngam thlot lo thole a hliam tor le ti du da a tor takha Jordanan akal san a hlo wangin atwar sham ni in an soya adang lia chuan hunrei tak soi sak ani ta ka hian ji chuan ril rulam natna atwar ni nan nga ya he ril rulam natna hi butter women syndrome ti ni in he natna hi American psychologist Linor Walker mu chwa ani nge he natna ti cheng tur hian Linor hian me chia zali chuang an pasal emo an bial pati emo atanga soi sak tok tu chu akom chianga
heng hmeichhia te hian zia ngai te te niin Chanpui thei to lo anga anin ngai tho soya chutiang ani awang chuan sui sak chu an tuar tlok tloka he thil hi kalkwal zel anga omin sui sak chu tuar tura anin ngai hmia mai bok ani atira chuan na savak lawa sui sak ani thina hemi hnuwa na taka sui sak le ni in chumi hnu chuan thlemlung oile ani thina hetiang anga an ti tak zela chuan ngaya te lo nei chawin midang Chanpui na po nei thei to lo hiala anin ngai ta a beisena an nei ang po chu aral vek to ni in anin che thin in a soi he thila hian kalphung pahni oma chu chu na sataka sui sak nuwa thlemlung oile hi ni a ol sam the ang bira soi chuan shim hnuwa thoidam le ni in alang ma se hetia hun re tak chunga in sui sak na hian in rin tok na ati tla hniam chau ani lawa heiba ka hian rin dan le ngei dan te ati tla hniam thei hiala ator tu te chuan anma ni zok chu in mo pu da thinin anma ni shem tu le sui sa tu te chu anma ni thiam la owanga thinrim angin an hre to a chu wangin an shem na chu phu hiala anin ngai bok ani ma se ato pa chuan hei hian thina hial po midang te Chanpui telawin an tor pha to a ngai zong emo no pa zonna hian ngai thla tu te po kan phim khor angai hle mai thin chiat lu tok le kut in thlak te hi a om chuan chen ngal vat tur ani a siam that thei inrina chu nei mi alo tur ani he khi sa chang hian kanin zir chhuange kan be seya kan nun te uluk le phim khur takin ipang zeng te ang u